Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Awle video hmasa kan rawn tih chhuah tawh kha North Vanlaiphai PHC doctor te leh staff te an video viral chungchang kan rawn tih chhuah tawh kha. Hei Staff Welfare Committee North Vanlaiphai PHC ten thuchhuah an lo siam ve leh tlat mai a, side B lam i han ngaithla dawn teh ang. Social media North Vanlaiphai PHC a thawktu hovin Advance Christmas an hmang a, nilenga thawm ring tak nei anga sawi hi dawt a ni a. He mi ni hian OPD pawh dar khat PM thleng hawn a ni a, Advance Christmas Programme pawh hi dar thum PM dawnah tan chauh a ni. Refer mai tura an ngen hnua refer chauh anga sawi pawh hi dawt a ni a. Pickup Rumi kum sawmriat lungkawlh hi date ni thum thla 12, 2025, dar thum leh minute 15 PM ah admit a ni a. Duh anga hma a sawn chak loh avangin Advance Christmas Programme tan hmain chawhma dar 10 am ah a refer fel tawh a ni a. Damlo attendant pawh hrilh an ni. Refer a nih veleh hian kal nghal mai lovin dar kua leh a chanve PM ah damdawi in an chhuahsan chauh a ni. He mi ni hian an kal chhuah theih hma zawng pawhin treatment a pangngai kalpui vek a ni a. Chawhnu lamah damlo hi buai tan anga sawi pawh thu dik tawk lo a ni a. An kal dawn thlengin damlo vitals hi check a ni a, a tha vek a ni. Thawm min tih zawih sak tura kan ngen pawh hi min run luih sauh bawk a tih pawh hi dawt a ni a. Damlo hi kan ven thawn avangin uat a bengchheng a luh loh nan tukverh leh kawngka te pawh khar sak a ni a. Mahse damlo awmpui ten Tukverh leh kawngka te pawh an rawn hawng leh thin a, video an rawn post hi ruai theh zawh inseng fel lai a ni a, an rawn complain avangin woofer hi off nghal a ni. Awle helai pathumna an rawn tih chhuah hi thawm in tih zawih sak tura an ngenna pawh min run luih sauh sauh bawk a tih pawh hi dawt a ni a, damlo hi kan ven thawn avangin uat a bengchheng a luh loh nan tukverh leh kawngkhar te pawh khar sak a ni tih lai hi eng ang pawhin tukverh leh kawngkhar in khar phui sak mah se pawn lamah ring taka woofer an play a thawm bengchheng an siam a nih chuanin a hriat theih tho a ni hei pawh helai hi damlo te tan harsatna thlen thei a ni helai hi a fuh lo khawp mai palina doctor chawpa rui hlawm anga sawi pawh hi dawt a ni a damdawi inah hian zu in ngai reng reng lo. Kohhran rawngbawltu fel tak tak te pawh kan awm ve a ni. Hetiang dam lo pawh dam taka a chhuah tawh hnuah social media a a chhe thei ang ber a. Note Vanlaiphai PHC doctor te leh staff te dawta min puh hi kan rilru a na hle a. Zoram mipuite thu dik kan inhriattir a ni e. Thuneitute pawhin hetianga dik lo taka social media-a dawt a intih mualphona hi a awm tawh lohna turin thil awm dan dik tak chhui chianga hrem ngai an awm a nih pawhin dan anga hremna pawh pe ngei turin kan inngen bawk e, tiin Staff Welfare Committee North Vanlaiphai PHC ten thuchhuah an lo siam a ni. Video kan hmuh khanin a chiang viauin ka hria keimah chuan video ah khan a bengchhengin a bengchhengin woofer te pawh kha ring tak takin an play anih kha ti rawh u an lam a an lam huk huk a tin damdawi inchhunga pitar damlo pickup rumi pawh kha a mu thei lo anih kha tikhan mi pahnih vel an buaipui a anni pawn lamah. Khatiang khan an lam a, zai an play ring tak takin khatiangah chuanin engtin nge damlo te pawn harsatna an tawh loh tehlul ang ni tirh u. Hrem ngai an awm anih chuan hremna pawh pe ngei rawh se tih hi anmahni pawhin an cho bawk a, nge an lo dik lo an lo dik zawk anih chuanin video lo theh darh a, lo post tu pawh kha hrem ngei pawh a phu a, amaherawhchu. Zoram mipuiin kan hmu a, kha thil kha video pawh kha kan en vek video pawh kha kan en deuh vekin a rinawm a, video atang khan he an insawi fiahna hi a dik teh reng em? Tikhan side B lam chu kan lo hre ta. Engtin nge thuneitute lam hian hma an lak zel dawn i an ngaichang phawt teh ang.